Tunah chuan Pathian thuchah ngaihthlakna hun kan lo nei ang a. Tunah vawinia kan thuhriltu tur Pu Zorina Pautu i lo sawm ang u. Aw aw ka inhre thei tiraw? Aw. Vawiini ni thar duam tak mai Lalpan min an hruai kai leh a, Pathian thu te sawi leh thei tur leh hun tha tak mai min petu Pathian hnenah hmasa berin lawmthu kan sawi hmasa ber duh a, tin ka lawmna em em mai Pathian ina a hmanrua Mumbai Mizo Fellowship Christian Fellowship te kaltlanga thusawina hun Lalpan min han pe leh hi ka lawm em em a ni tih kha lawmthu a hmasa in MME leh Pathian hmingin kan sawi hmasa a nih chu. Sawi tur rilru ah tam tak a awm a, amaherawhchu Kei tawngkam thiam lo tak mai Pathian ina tiang nga hun tha min han pe leh thin a hi kei hnar ka hnar phal thin lova ka lawm thin bawk a, ka hun awl a nih tawh phawt hi chuan awle tih mai hi ka tih tur niin ka hria a, tin a malsawmna ka dawnna pawh niin ka inhre ve a, chuvang chuan MME hruaitu ten hun tha tak mai min rawn pek avang khan lawmthu kan sawi bawk a ni. Awle, a hmasa berin Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Johana bung 14, Johana bung 14 chang khatna atang khan i lo chhiar ang. Johana bung 14 chang khatna atangin, In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu ni. In tan hmun ka siam dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh anga ka hnenah ka la ang che u. Ka awmna nangni pawh in awm theih nan ka chin in hria e. Tin, in tan hmun Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh anga ka hnenah ka la ang che u. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm chak rawh se. Amen. Ka tawngtai rih lo mai anga thusawi zawhah te a rem ta nih leh tawngtaina hun ten khar kan tum zawk dawn nia. Hei, vawinia ka rilru a tlalian em em mai chu He Bible chang Johana bung 14, Johana bung 14 chang khatna atanga chang ngana, chang lina hian mi hi a khawih em em thin a. Pathian Thlarau Thianghlim pawh hian he thu hmang hian mi a fuiin min hruai em em thin a ni. Nizan thleng khan ka rawngbawlna tilaia chhuahna ah pawh a ni a. Pawh min kaihruaitu a ni a, min tichaktu pawh a ni tih kha kan han sawi leh duh a. A hmasa berin kan Bible kan Pathian thu chuan in thinlung mang ang suh se a ti ni. Mang an lo hi a har khawp mai a, i kei a mang ang hma ber ber zing ami te pawh hi ka nih hi ka ring a, a chang chuan ka ti thin a, kan nu bulah pawh hian Mang ang reng reng suh Lalpan a pe ang che a ti ang kan tia. Mahse kan dinhmun a rawn thleng ta chiah a, a mang ang ber ber ahin kan tang a maw ni chu ti tur hian ka awm leh deuh thin in ka hria. E ngawi rawh, a sawitu kan nia, a hriltu kha kan ni thin ve a, lo lung ngaih leh hi chu kan tih tur chu ni lo maw le kan ti thin a. A chang chuan hei a kan lawm man te pawh chuti teh ual a sang chu a ni lo na kan in manage hram hram a, Rinna in kan kal tak zet zet hi chu a ni ve a. Cheng khat thir, cheng hnih thir kan chhiar a kan khawn khawm rap rap chang hi a awm ve a ni chu. Kan lu kan hiah kan hiah chang te hi a awm ve a ni. Tah chuanin a chang chuan kan nu hmel dur deuh kan hmuh te hian i hmel kha khati khan ti dur tawh suh kan ti. A rawngbawltu kan nia, a sawitu kan nia I hmel i tih dur te chuan a dik lo kan ti a, chutia ti chung a titu pawh chu ka mang ang tho bawk a, ka tiang vel te kha kan ni a. I mang an loh hi a lo har khawp mai a mihringah hian tin natna tawp khawk keimahniah a rawn luh a, harsatna keimahniah a rawn awm tak tak tawh chinah phei chuan a bik takin hei cancer te, HIV positive te. A ruk tor dan tur te a bik takin HIV positive ang phei chu chhui chhuah ngam si lo a ruk a tawrhna te hi ania e Pathian atang lo hi chuan hahchawlhna hi a awm lo tak zet zet a thinlung mang anna tur hi tam tak hi a awm a ni. Chuvang chuanin vawiinah hian kan Pathian thu chuan in thinlung mang ang suh se a ti a, hei hi order a ni tawp mai a ni. Keini ringtu, Lalpa neitu, a chhandam tawh a te, Kraws-ah thiin kan sual zawng zawng tlan nan a nunna rawn hlanin kan sualte a thisenin min tlen fai sak tawh a, chutah hremhmuna kal tawh tur Hremhmunah chatuana awm tawh tur misual kan nih lai meuh pawhin Pathian khawngaihna khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna chuan a fapa mal neih chhun min rawn tirh sak a, kan sualte a thisenin min tlen fai sak a, Kraws-ah a thi a, a lo tho leh a. Chutah chuan Lal Isua Krista kal tlangin chhandam kan lo ni a, hremhmun kalna laka ta min chhandam a, vanram kan kal leh theihna turin kawng min hawn sak a. Vawinia hian Lalpa ringtute nunah amah nei tak tak tute nunah chuan a mihring kan la ni ve tho a, harsa tih chang te chu kan nei ve tho thin a. Mahse ringtu nun tak takah chuan amah hian lawm chu sawi theihna kha a awm thin a ni. Ringtu tak tak nih hi a ngai a ni. A hnuaiah hian a rawn sawi a, Pathian inring e, kei pawh mi ring ve rawh u, a ti a. Pathian ka ring kan han tih chiah lai hi rinna hi khawiah hian nge mawn le a awm le hi ka tia i kan nu bulah pawh hian ka sawi thin a ni. Cheng khat cheng hnih nawi kan han chhiar a kan han tih rap rap pawh hian khawiah hian nge kan rinna hi a awm le BS le hi ka tia a ka kan infuih kan infuih ve a ni keini nupa pawh hi mahse Pathian hi a hun taka che thin amah ringtu tak tak tute nuna a tlai ngai lo hnathawk thin Pathian a ni a, amah ringtu tak tak tutena a rinawmzia, a rinawmzia, a felzia, a thatzia, malsawmna min petu a nihzia hrechiangtu chuan eng ang harsatna pawh lo thleng se Pathian hnenah lawmthu a sawi hmasa thin a ni. Chutah chuan Lalpa min ngaihtuah rawh hei hi ka dilna a ni e kan han ti a, Lalpa chuan keimahniah loh theih lovin hna a lo thawk thin a, a thinlung hi he kan tawngtaina kan rinna tlem te kal tlang hian Pathian thinlung hi kan lo khawih che thin a, chutah chuan Pathianin hna hi a lo thawk ngei ngei thin hi a lo ni tih hi vawiin nei hian ka sawi duh ni. Chuvang chuanin ah In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, a ti. Kan han mang ang tak tak a, Lal Isua Krista pawh kha i han en ta ila, Lal Isua'n mi zirtu ni rawh u, a ti a. Ni 40 leh zan 40 thlalerah chawhmeiin a pa a au a. Chutah chuan Pathian a pa a aunaah Rilṭam tui halin a awm a, thi dawn te pawn a awm ang chu. Chutah chuan Setana chuan, Khawi lai kha nge ka thlem theihna tur tiin a a rinna te kha a zu fiah a. Chutah chuan lung kha chhangah chantir rawh, Pathian i nia lawm, an ti ṭhin. Lal Isua pawh khan a ei ve chak a ni. A lunga lung kha chhanga chantir han ei mai te kha chu a chak ve khawp ang. Mihringin a la awm ve vang khan a lungngai ve fo thin. Chutah Gethsemane huanah a tawpah an man hma zana an tawngtai te pawh kha a rilru ngaihtuahna tension nasa lutuk thih hre ve bawk si kha a thlan thisen chhuakin i Lal Isua Krista khan tension a rilru hahna tam tak phur rit kha a nei a ni. Mahse chuti chung chung chuan keima thu ni lovin Lalpa i thu ang zelin ni rawh se a ti kan Pathian Lal Isua Krista chuan. Setana hnenah khan thlalerah khan kal rawh kal bo rawh tiin Lal Isua Krista khan a Pa Pathian chakna in Setana kha a hnawt bo thin a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh Lal Isua Krista atang hian kan zir hi a va ngai tak em? Mihring ve thovin Isua Krista kha khawvelah a awm a, lei leh vana lal ber, khawvel siamtu, Min chhandamtu Pathian a kan engkima kan engkim malsawmna engkim min petu Pathian a ni. A duh chuan Pathian ka ni a, lei leh van zawng zawng a lal ber Pathian ka ni, lal ber ka ni tiin a hmui te kha han hawng tang seng chuan i a duh chuan a ti ve thei a ni. Amaherawh chu nang leh keia min chhandamna tan khan a hmui kawngka kha a hawng thei lo a ni ber a ni. Chutah chuan a hmui a hawn lohna a zarah nang leh keiin Lal Isua Krista avangin chhandamna kan lo chang ta. Lal Isua Krista kha mihring ve tho a lo awm avang khan a lungngaihna hi a nasa em em a, a thlan thisen a thlan tui thisen meuh a chhuakin a tension kha a nasa a ni. Chu chu Lal Isua'n mi zirtu ni rawh u a tih laiah khan tilaiah hian kan zir va ngai tak em? Pathian fapa meuh ni si kha a lungngai ve tho a ni tiraw? Chutiang bawkin Lal Isua zirtir te pawh kha an van lungngai thin tak em? Lungah an han chuang a, thlipui rawn ruah nen, thlipui nen, a trek nen an rawn bei tak tak mai kha chu a. Lal Isua Krista'n bula lei leh van siamtu pawh khan ring zo ta mang lo maw ni tih tur khan an awm a. Mahse, Lal Isua khan enge nangni rin tlem te u a ti a ni. Tichuan, Lal Isua Krista khan thlipui chu a lo bo dai ta a. Chutah chuan Isua Krista, Isua Krista zirtirte ah pawh khan an tension kha a va nasa ve awm. Isua Krista te kha an lo va han phatsan ve nasa tak tih te ka ngaihtuahna a awm nasa a ni. Chutiang bawkin keini pawh hi Lal Isua Krista angin leiah kan la awm a. Kan rilru ngaihtuahna te hi a kal nasa em em a, tension hrang hrang hmangin kan ngaihtuahna hi a kal nasa a ni. A then chu nupa inkar avang te, a then chu accident avang te, a then chu damlohna avang te, a then chu mahni sualna avanga kan sual avanga kan tih result avang te chi hrang hrangin keimahni hian ngaihtuahna hrang hrang tension hi tam tak a awm a ni. Mahse vawinia hian Isua atang hian haw u, i zir ang u. Mi zirtu ni rawh u a tih angin a pa thuang zelin ka pa i thuang zelin ni rawh se a ti a. Chutiang bawkin keini pawh kan thinlungah manganna te, harsatna hrang hrang a lo thlen khan he thutlukna siamtu ka thinlung hi Thlarau Thianghlim hian min hruai se, vawiin hian hlau leh khura awm leh tura chhandam kan ni lova. Pathian chuan confidence taka khawvelah nunga he khawvel hi control turin vawiin hian nang leh kei hi min siam a ni. Eng anga harsatna manganna pawh tawk mah ila ka pa i thuang zelin ni rawh se hi i ti ang u. Kan Pathian thuang zela kan nuna kan chet a kan awm chuan vawiin hian Pathian hnena lawmthu sawi theihna hi a lo awm a ni. Ka tia kan insawi leh lawk anga ICU a COVID-19 avanga kan awm a, ka rilru ngaihtuahna te kan sian vel reuh reuh lai kha chuanin min tawngtai puitu tam lutuk MMCF ten min lo tawngtai pui a, ka chhungte ka thiante ka rawngbawlpui kohhran ten ruah tam tak rawn tla ang mai khan min tawngtai pui ni tih ka hriat khan Ka thla hi a muang em em a, phone atang ten min rawn tawngtai a, thenin phone in min rawn be bawk a, kan hruaitu lam te pawn phone in min rawn be bawk a, khatiang khan i keimah khan thlamuanna khan ka khat a ni. Ka lawm ve em em a, mahse damdawiin atanga kan chhuak a, thlaruk hnu velah kan dam chiang ve chho tan ta e tihah khan mithi mithi an tuam hlawm a, ka bula mu an tuam hlawm a, i bawlhhlawh ang mai an tuam hlawm hlawp hlawp ang hmel te ka hmuh khan e ka lo thi lo kha a va mak ve ka a hnuah hianin i ka lo enge keimah hian ka lo va thi teu hi aw hi ka ti ka nuam lo hi kan ti khawp a ka hnuah hian ka ngaihtuah leh thin a i pa pakhat pawh an tia tehkhin thu kan sawi lawk anga a tak tak a ni an tia zana a tla haw la an ti Zanah hian a tla hawl a chuanin hlau miah lo khan chuan a in ban kai leh inah khan a va haw mai a. A tukah va en leh chu le kham sang lutuk khutah tah chuan thih ngei ngei na tur kha a lo ni hmel a. A zuk en a lo sang nasa mai a, khami a zanah kha chuan hlauhna chang reng reng a hre lo. A tukah kha chuan a hlau chauh a nih chu. Mahse tuna kan sawi na chhanah chu a damdawiina ICU ka awm lai kha chuanin ka zia viau a, lawmthu te ka sawi Pathian hnenah khan ka hlim ve a ni. Mahse thlaruk vel kan dam a kan ngaihtuah chian hian min lo va hlawm ve teuh mang e aw hi ka ti. Min tawngtai pui tu te min tawngtai pui na hi a va han ropui tak e aw ka tia. Pathian hnenah hian lawmthu hi ka sawi ka sawi a nih chu. Tichuan ICU atanga min han dah chhuak in a kan hawng leh inah chhuatah sitting room ah keimah in ka in quarantine a zanah kan mu a ka lawm a kan lawm dan chu Lalpa min ti dam leh hi ka va han lawm tak em i rawngbâwl leh thei turin Lalpa nang chuan min la duh nih hi Min va hmangaih teh lul em ka tia. Lalpa chu tiang bawkin ka hmangaih lutuk che nia ka tia ka ban hi ka phar a chhuatah ka mu patling pumpa ve si kha ring tawkin kan tap hluah hluah mai ni. Tiang ang ka tah ngai pawh hi ka hre lo. Min ben hrep pawn ka tap duh lo thin hi ni ve Pathian zara i naupan lai pawn luh lul lutuk hi ka ni ve thin a. Mahse Pathian Pathian min hmangaihna leh ka nun min lo chhan him dan te ka ngaihtuah khan Lalpa that zia, Lalpa min khawngaihna thuk zia ka hmuh hian a ropui hi ka tia. Chutiang bawkin nang hei Pu Pu John-a te ho te pawh leh ka pu te pawh tunah hian an dam lo mek a. I enge keimahni ah hian Damlohna harsatna hrang hrang hian min rawn tuam vel a, thi lek lek ten thianna ko tlangah te Pu John-a te ho te pawh an han dak ve zak zak kha a nia. Khatiang khan kan han positive sap sap hlawm a, harsatna tam tak kan tawk hlawm a ni. A harsa ve a nia hun lai chuan tiraw, mahse Pathian thu chuan Lungngai reng reng lo tur hian min lo ti hi a lo nia. A hnua ka inngaihtuah chhuak a, min lo hlawm lo kha tia kan inngaihtuah lungpuam leh vel kan zam luh rilru ve leh deuh te ka mihring rilru kha rawn chhuak ve leh a. Mahse heng te hi mihring rilru ni ka ti Lalpa i va han ropui tehlul em. Nangmah hnenah hian lawmthu sawi tur ka lo ni. Mang ang lo turin min duh a, hlau leh khur a awm leh turin min chhan dam lo va. I confidence taka khawvelah hian nung turin, kan rinna ti chhah deuh deuh turin heng harsatna kan tawh te hi kan thlarau tan hian a tha a ni tih hi Lalpa hian mi hmuh tir a nih chu. I ICU khan luh leh chu tunang hi ka thleng pha miah in ka ring lo. Ka chapo ve deuh ran hian ka hre deuh thin tun hma ka rawngbâwl dan te pawh kha. Mahse tunah chuanin hniam taka rawngbâwl thei turin kha natna kal tlang khan Lalpa hian min kai chhuak ve leh ni hian ka hria a, khawih nawn lehna an tiang chi te pawh hi a niang chu Pu Zawna pawh hi a zawr ve hnap in ka hria tunlai chu i khawih nawn lehna hi a tawk ve hian ka hria a, chutiang bawkin keini pawh kan ni vekin ka ring a. Awle, Vawinia hian in thinlung mang ang suh se titu hi tunge? Vawinia hian i Pathian a ni lawmi? Ka Pathian a ni lawmi? A fa duh tak a siam a ka ni a, min en reng thin a, Ka hla sak pakhat hmanah pawh Rico nena kan sak MMCF ah khan You will always be a child in my eye When you need some love, my arms are open wide Khami hla kha You will always be a child in my eye Khami hla kha ka duh thei lutuk a Pathian mit hmuh ah hian kan va han mawiin kan va han special tak ka ti thin a hei kan rawngbawlna pawhin ka sawi thin a vai vai film te kan en a an lam zawr zawr a i enge thlamuang ber ang zia zangin an thlamuang mi alo nia Isuan nei lova an thih hnuah hian i hremhmunah te pawh an kal an kal pawh ni thei Isuan rin loh chuan i engmah an ni lo ania nangni chu in special lutuk Pathian neitu in nia hi ka ti thin kan rawngbawlna pawh hian Chuvang chuan vawinia hian Lalpa a kan special zia te, natna kal tlanga min an khawih leh a kan thlarau nun an thang leh te hi vawinia hian lawmthu i sawi ang u. Kan natna avang te hian Pathian hnaih nan kan hmang ang a, chutah chuan Pathian a lo ropui ang a, vanah kan lawmman pawh a tam bawk dawn a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan rinna hi vawinia hian kei pawh eng eng tinge tih kha Pathian inring e Kei pawh mi ring ve rawh u, a ti a ni. Pathian in ring e. Pikur, Pathian i ring em? Kuri Kalina leh Pikuri, aw, A Pathian in ring em Pu David Pathian i ring em? Pu Zai Pathian i ring em? Zorin Pathian i ring em? Vawiin nge hian Pathian kan ring tak tak em? Khawiah hian nge kan Pathian rinna chu a awm? Cheng khat thir cheng hnih thir kan han sawi khawm nauh nauh va, BS khaw ngei rinna a awm kan ti thin a piang ti tak deuh hian. Vawiin hian khawiah hian nge kan rinna a awm? Kan thinlung hi mang ang leh mai mai tura chhandam kan ni lo va, confidence taka khawvelah hian nung leh che a awm turin, rinna a hma sawn zel turin Pathian hian nang leh kei hi min chhandam a ni tih hi i hria ang u. A hnuai zel han chhiar chuan ka pa inah awmna tam tak a awm a, a ti. Vawiin hian kan awmna tur vanram khi vawiin i thlir ang u. Vanram thlir chung zelin kan natna te pawh hi vawiin hian i tuar thiam ila. Kan natna kaltlang te hian vawiin hian kan rilru kan ngaihnuah tuahna tension kaltlang zawng zawng kan phurrit kaltlang hian Pathian lam hi i hnaih deuh deuh ang u. Vawiin hian heng kan harsatna tawh te hi Engvanga tuar nge kan ni kan tih chuan Lal Isua ang chiah kha kan lo ni a nih chu. Tunah pawh hei kan pu Pu Raltea pawh kan zingah a awm a, a taksa lam kum upa tawh lam te lo ni bawk nen. Amaherawh chu vawinia hian heng a taksa natna zawng zawng te hi a thlarau chakna tur atana Lalpana hmanrua nih ngei ka beisei. Chuvang chuan a rinna tih thuk poh leh Ka pu Raltea kha Pathianin a ti dam dawn che a, a khawih dawn che a, Lalpan a ti dam dawn che ni tih hi rinna in ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Vainia hian a ni mai ni lo, dam lo lo kal a kan chhungrila natna tam tak awm te pawh hi kan awm teuhin ka ring. Ka tia natna te pawh hi kan ngah khawp a, ka ha hi kan entir zawh chiah hunah chuan ah ka hnar hi a ping leh deuh a, ka hnar ping hi entir leh a ngai ang a, ah chumi zawhah chuan hetlai hian rawn thip deuh vet vet hi a awm a, chu chu entir leh a ngai ang a, ah chumi zawh chuan ka zung tha thei lo riau mai tlai hi entir leh a ngai ang a, a natna hi kan han ngah khawp a, han incheck han incheck ila mihringah hian natna hi kan lo ngah khawp a, a then chu ka BP hi a normal thei lo va, ah ka sugar hi a a control a ngai ni. Chi hrang hrang natna hi a then chu lang chhuak maiin a awm a, a then chu lang chhuak lo ten kan awm a. A chhungrilah hian natna tam tak hi mihring ten kan la kawl a ni. A chhan chu khawvelah kan la awm alawm. Isua angin khawvelah kan la awm alawm. Heng zawng zawng te hi natna te, hlimna te, engkim mai hi kan ta hi a lo ni a. Heng zawng zawng hi Pathianah kan chak tharna tur atana Lalpana keimaha a rawn dah ah hian ruat thiam ila, chutah chuan Lalpa hian chakna thar la ila, rinna ah hma sawnin ke pen ila, chutah chuan Pathian ropuina a lo lang chiah dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Lalpa chu vawinia hian kan hnenah awm a, in thinlung mang ang suh se min ti a ni lawm i. Engati nge kan in kan rilru ngaihtuahna hi a kal buai a kal buai a, Pathian lam hi kan lo hawisan leh fo thin le. Kan min tidam theitu engkima min khawih theitu mal min sawm theitu kan phurrit zawng zawng te pawh min ti zan sak theitu Pathian khan min ring rawh u a ti a. Engati nge kan lo rin tawk loh thin le? Kei Zorina hian engati nge ka lo rin tawk loh thin le tih hi ka inzawt thin. Vawiin hian kan thinlung hi mang ang lo turin Lalpan min duh a. Lalpa hi vawiin hian i ring tlat ang u. Enge ni? I have decided to follow Jesus. Isua rinawm taka zui ka tum ta, ka hawi kir lawng. Eng anga harsatna tam tak pawh lo tawk mah ila, ka hawi kir lawng. Lal Isua hnung ka zui zel ang, ka hawi kir lawng tih hi vawiin hian kan tan chhan lo ni rawh se, kan chakna, chakna min petu lo ni rawh se. I i special zia ka special zia kan sawi duh lawk a, Pathianah hian i special zia chu chatuana nunna neitu i ni a, ka ni a. Hei tak hi kan special na a ni a. Lalpa chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u a tih pawh hi chatuana nunna min pek avang hian lawm tur kan ni. Heng khawvel thil harsatna neuh neuh lo thleng keimahni min rawn tibuaitu te hi chu chakna lakna tan hman hlauh tur. Chuvang chuan vawinia hian heng kan thlarau nun hma sawn theihna tur atana Pathianin a hmanrua harsatna a rawn dah ti mai ang. A rawn dah ti tawh mai ang maw? Heng te hi kan rinna min tichaktu tur atana Lalpana a ruat a ni tih hi pawm thiam ila, chutah chuan lawm fo ru ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u a tih hi vawiin hian hria ila, i lawm ang u. Lalpa hianin pe thuk deuh deuh ang u. Kan damna Pathian, kan engkima kan engkim Pathian a ni a, Lalpan nang leh kei hi mal min sawm a duh a, kan mamawh min pek a duh a, damna min pek a duh a, chutah chuan kan rinna hi a pawimawh ta a ni. Mitdel Bartimaia kha Lal Isua khan Lal Isua rinna a thuk lutuk avang khan Isua pawh kha a ding chat a ni. Han ko teh u a ti a. A rinna thuk lutuk avang khan mi tam tak zingah khan Bartimaia chiah kha Lalpan a ko. A rinna vang khan Lal Isuan a ngai pawimawh lutuk a. I engtia ka tih che ngei duh a ti a. Rabboni hmuh thei che ka duh ni a ti. Tho la, i puan te kha hlip la tho rawh, kal rawh. I rinna i dampui e a ti. Vawiin hian kan rinna hi Lalpa hian kan rinna kal tlang hian min tih dam hi a duh ni. Kan tisa, kan taksa, kan thlarau hi he kan rinna hian min tih dam hi a duh ni tih hi vawiin hian i chiang ang u. A Zakaia kha theipui ku theipui kungah meuh lawnin Isua hmuh duh lutuk leh Lal Isua Krista a hmuh a chak lutuk Isua Krista a mamawh lutuk kha theipui kungah a lawn a ni a a chhiahkhawntu a ni eiruk ching a ni miretheite sum chhiahkhawntu eiruk ching a ni Mahse Isua a mamawhna lutukah khan theipui kungah an lawn chho chiah mai chu. Lal Isua Krista khan kha Zakaia chhiahkhawntu misuala an puh a kha. Lal Isua khan a ngai pawimawh ta tlat mai nih chu. Zakai lo chhuk rawh. I inah ka thleng dawn a ti. Mak deuh asin. Vawiin hian Zakaia kha mite dem luai luai misual ni mahse A rinna Lal Isua a mamawhna kha a turu lutuk a. Chutah chuan Lal Isua a inah nge lengin chu Zakaia chu Lal Isua hmaah a sim thu a puang chhuak a, chhandamna a lo chang ta. Vawiin hian kan rinna hi engzatin nge tam le? Kan rinna hi engzata tam nge, engzata tlem nge tih hi inchhut ila. In thinlung mang ang suh se. Pathianin ring e kei pawh mi ring ve rawh u tiin Lal Isuan min hrilh a. Vawiin hian Isua Krista i rinna hi lo tipung ang che, i tipung zel ang u. Chutah chuan Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh chu loh theih lovin keimahniah a rawn inpuang ngei ngei dawn tih hi min promise a ni. Pathianin a promise a thulh ngai lo. Tu tawngkam takah MLA nge eng eng minister tar ber nge pawh ka hre lo. I intiam ang hian thil hi i ti lo thin a an tia, kan intiam ang thlip thlep hian kan ti lem lo a ti an ti. Lal Isua Krista hi a thil tiam tawh reng reng, kan Pathianin a thil a tiam tawh reng reng hi a hlen lo hi a awm ngai lo. Chuvang chuan vawinia hian kan rinna hi i ti chhah deuh deuh ila, Pathian kan mamawhna hi vawinia hian i ti chhah deuh deuh ila tih kha kan insawmna a ni a. Ka pa ina awmna tur tam tak a awm a, awm lo chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka lo ka kal dawn hi A ti a, kan tan hmun siamin kan Pathian chu a kal tawh a, Lal Isua chu a kal tawh a. Tin, in tan hmun khan siam chuan ka lo kir leh anga ka hnenah ka la ang che u, a ti ni. Ka lo kir leh anga tih lai tak tawngkam hi ka rilru a tla lian a. Lal Isua Krista kum 2000 hmalam daih a lo kal tawh tuna Chanchin tha hrila kan vak ang a ti mai ang. Nang leh keiin Kohhranah te, hmun hrang hrangah te chanchin tha kan hril a, kan sum leh pai neih te leh kan phak tawka chanchin tha kan hril ang hian Lal Isua Krista khan kum 2000 hma lam khan a lo hril tawh thin a. Chutah chuan vanah chuan a lawn chho leh ta, kan tan hmun a lo siam leh ta. Tunah chuanin nang leh kei Chu hmunah chuan cheng turin hmun min lo buatsaih sak ta. Chuvang chuan in tan hmun siamin ka kal dawn hi in tan hmun ka siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka lang che u a ti a ni. Ka ka pa ina awmna tur tam tak a awm a ka hrilh tawh tur cheu a ni a ti. Vawiinah hian kan awmna tur vanram khi vawiinah hian thlir zel ila, vanramah hian kan awmna tur hmun a awm a, vanramah chuan han ti leh teh ang. Kan tension zawng zawng te chu khawvelah hian kan kalsan tawh ang a, vanramah chuan kan tension pakhat mah a awm tawh dawn lo. Vanramah chuanin kan rilru ngaihtuahna kal nasa lutuk te, kan dam lohna avanga kan harsatna zawng zawng te, a chi hrang hrang kan problem hi khawvelah kalsanin vanah chuan kan hahchawl tawh ang. Ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlhtir ang che u, a ti a. Chuvang chuan vawinia hian Lal Isua Krista ah hian hahchawlhna a awm a, khawvelah pawh leivan ram kan tih ah hian kan lo cheng thei a ni. Lal Isua Krista kan rin tak meuh chuan chutah chu aia ropui zawk nakinah a hmuna kan thlen huna a ropui tur zia kan hmuh hunah chuanin a van ropui dawn tak em, vanramah chuan hahchawlin Pathian kan chawi mawi anga, Pathian kan fak anga, engmah tih dang ngai tawh lo kan hahchawl tawh dawn. Chumi hahchawlhna hmun tur vanram nuam ka chenna hmun tur chu thlir chung zelin, vawiinne hian Setana min beihna zawng zawng te pawh hi hnehna puang chhuakin, vawiinne hian Lalpa i rawn ka bawl zel ang tiin Lalpa hian i inhlan thar zel ang u. Vawiinne hian kan rinna hi ti chhah ila, chutah chuan lei vanramah kan cheng thei ang. Kan rin nei ti chhah ila vanram thlengin kan thleng chho thei dawn a ni. Tichuan a tawp kan hnaih dawn tawh ang a, in tan hmun siamin ka kal dawn hi, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u. A lo kal leh ngei dawn a ni. Hmana te reuh te kan nih lai atang tawh khan a lo kal leh dawn tih kan sa kan sa a, vawiin ni thleng hian a lo la kal lo a. Mahse chuta zawhna awm leh pakhat chu Lal Isua Krista ka hman aiin tunah chuan a hnai ta hle a ni tih hi vawinia hian i ngaihtuah ang u. Isua Krista lo kal leh hun hi kan hre lo a, a lo kal tep tawh a ni, a hnai tawh a ni tih hi i hriain Lal Isua Krista hian kan rinna nghatin amah chauh hi i bel ang u. Tin, Ka awmna nangni pawh in awm theih nan ka kalna tur kawng chin in hria e. Ama awmna hmun vanramah chuan kan awm theuh theihna turin vawiinne hian kan thinlung kan manganna zawng zawng te hi Lalpa hmaah hian nghat thin ila, kan awm dan tur kan hmalam hun kan ngaihtuahna, kan thinlung buai thin zawng zawng te hi amah hian nghat ila, Natna kan nei a nih pawn kan natna te kha Pathianah hian nghat hmak ila, Lalpa i thuang zelin ni rawh se ti a Lal Isua'n a sawi ang khan Pathian hnenah lawmthu sawi chungin ama duh ang zela nung chungin kan rinna ti chhah deuh deuhin Zakaia leh Bartimaia'n Lal Isua an ngai ngawih ngawih ang a, Lal Isua Krista hi ngai ngawih ngawih chungin amah hian i innghat ila kan thinlung hi i ti mang ang lovang u, amah hian i hahchawl ang u. I rinna kha engzat a tamin nge i lo tihpun ve dawn le? Vawiineh hian kan rinna i tipung ang u. Hmai sawn zel ang, in thinlung mang ang suh se. Lalpana thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtaina hun tawi te kan hmang ang e. Amen Hallelujah Lalpa min hmangaihtu vawiinnia i khawngaihna ropui tak kan chang a, i zangaihna kan chunga i lantir zel avangin kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Pathian nung i ni a, Pathian chu Pathian thu chu a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a ni tiin i thu a kan hmu ni. I thu chuan thil a ti thei a ni. Nangmah rinna kan nghah tlat a, kan nun, kan rilru, kan ngaihtuahna zawng zawng, kan thinlung zawng zawng a, nangmah kan rin che chuan Lalpa kan rinna, kan ngaihtuahna, ngaihtuahna bak chung daih ah Lalpa nangin keimahni an hnathawh i duh thin a ni. Chuvang chuan Lalpa min hmangaihtu zaninah hian nangmah ngai tak chunga Lalpa nangmah hian rinna nghat fai vek a, kan beiseina zawng zawng pawh nangmah hian nghat fai vek turin min tanpui la. Khawvela kan lo inngahna thin te, kan lo tihsual thinah te nangin min ngaidam ang che. Lalpa min hmangaihtu vawinia hian hei ka pu Raltea pawh tunah hian dam lovin a awm a, Nazareth Isua hmingin tunah hian a lu tanga keler thlengin nangin min khawih sak la, Nazareth Isua hmingin nangin thlamuanna amah rawn thlen ang che. Nazareth Isua hmingin tunah hian a lu tanga keler thlengin min fan chhuah sak la, a taksa normal lo harsatna awm zawng zawng te min tihdam sak turin Isua hmingin ka rawn tawngtai sak e. Chutiang bawkin Lalpa zan a tun huna inkhawm a rawn kal zawng zawng, damlo natna tuar zawng zawng te, Mizoram House a positive damlo awm zawng zawng te leh hmun hrang hranga awm te, vawiineh hian Nazareth Isua hmingin lo khawih nawn theuh la, an natna zawn theuhah min khawih sak la, khawngaih takin Isua hmingin min tihdam sak ang che. Vawiineh hian i khawngaihna kan hmuh avangin lawmthu kan hrilh che a, thlamuang taka awm tura Lalpai thuina min khawih nawn leh avang leh min hrilh nawn leh avang leh rinna kawngah pawh Lalpa hmasawn zel tura Lalpa min fuih nawn leh avang hian kan lawm a, i thu vang hian kan lawm a, lawmthu ka rawn hrilh a che. Ropuina zawng zawng i ta a ni a, nangin ropuina lo chang vek ang che. Vawinia hun tha tak min petu nangmah avangin lawmthu ka rawn hrilh che a, MMCF avang pawn lawmthu ka rawn sawi bawk e. Ropuina chawimawina i kut a hlan chungin Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e.